mà hiện in ni kum lam kan lo kom to puwal te ya so thing ching lo thing tak mai kha kan nen khan hai ti dum na te kan han nei le do na ani ni kuma so thing te kha hai kumina so thing re ta tha nin kan ria a lo tin puita em ti te po kha kan hre chakin kan ringa tuna hian in zo chuana kan nei do ni ma sain puwal te chi bai le ti chuan ni kuma khanin so thing kha amun khai ni zau khop mai khang kha enge I din mun ni ta I sal thaim ti vel te po kha anin zot masail taila thanga ni sal tha tho khatin kan ria ni kum khan alom tam akha somnga pahnin kan tirala tlem zo ka kha voi ni thala kan nei somko le pasarin kan tiral ani kan du kan hisap ang thila hisap ang dik te hian akal theilawa kan chin tam angin kan thar lok lutuk lo dewa quintal zanhi somnga bor ve ka in sal sok mara chu kan chin na mun hi ni kang ani wangin nu sham thleng kan thlawa athol kan thlo to lawa chu wang chena hnim do hleka hlofa te nen lom te nen khan kan chau kan chau do dul du la wangin duangin auluk theilawa mai atam ma khatiang te kha fai tha chau ni se ilang chun quintal za thum bor vel chu kan thar ka ring thawa amaro chu kan chin tam ngai tu chung kan thar lok lokum tal zali zanga thar theina tur chu ni quintal samli samnga hmuna chuan chu kan thar dan ania tuna hianin atrote in haya atro hi mi pakhatin ke cho somthumi chu kan hmudo renga ni ka tiang te chu quintal za thum bor ve hi chu kan thar mai mangi chu kan ti chuan lom ome ti chuan hei malang na hi ro pui thei khop me tu na po hianin ni kum lam bo ro kha chu in zot tam lu tuk talo mai la kumina hian eng tiang nge ma in lak chhodan ti kha min hrilte ni kum khan as kan so thing mun kha zau do hle ka wangin a chaw lampanga kha na kha tam do hle ka chu wang chuanin kum in sang hi somni pathum hian ma kan la zau lu tuk thei lawa tin khat mun vel quintal som bor vel kan chinga amaro chu kan chin na mun hi arem mun zol oi tan do ania chuta chuanin kumin chu system hi han thlak ve chin ila mun jim zoka hlok zok thar dan akha kan ruaman chu tiang chuanin ka han kalpui ani chuanin tuna hianin apon ang chi ten kan tia amaro chu azawa hi chona pon chu rek thei lawa tilarin kan let phuta thing bul te le ma bul te om ve hloma wang hianin a thei ang hi kan han pona mun thuma then mun khat hi chu kan ponin ka ring tiang vel chu kan ti dan do chu ni lak dan do chu alo mome ti chuan tuna khanin ka mun zim dok dewa lok zo ka han thar dan system thar ka in tia khala khan zona kan nei du chu ni kum khan quintal somli chuang kha in chinga khatiang ang kha a hau tak viu maya ti khatiang lo dewa lok zok ve thosi enge kut tlem zok deuh tan po han thar hlok thei dan tura kha system thar kha apon mang khan han ti in tum chu ni ta chulai chuanin zau pui so thing mun han nei kha azong chang thak lu tuk lo iti na deuh nge kalai bora kha nia zau pui ne kha a hlok
thowa so thinga that chuan amaro chu a zaw lu tu khan a en kol lampang hi tlemin a boi thlak ve deuh thina a en kol a kha kan hne lu tuk lo chuanin du te samin a hlok zo lo thin ve bok thina chu wang chuanin zaw lu tuk lo en kol tok ang kha chu hne takin en kol kha chuanin hlok takin a thar thei a chu so ka chu kumina po ka han ruam han thina chu ni ta a ji entian nan hei japan method an thina ka pa hina sei war khop maya za a thar thei te hi te fo thina amar chu za thar chu har viu mai theya za a som panga ang te a thar thei chuanin chu hlok tak ni in ka hria so thing hi ina hian a hlok mo khop maya tu tianga kan thar dan tlang pu hi za panga za a som hi chu anol pui ram chang le tha chun a thar thein ka hria maro chu hlok pa ngai ve tak pon le ka tianga uluk tak en kol chun za som panga za som ni ang chho hi chu thar thein a rin om a thar thei kan be sei dawa chu wang chun tu na po hianin kan han pona uluk takin kan en kolanga hlok taka thar dan le tin ol samjok tha sentlem dana kha ka han ngai to tel pokani alo mome ti chuan chu i system thar han apply tura chu a poimo don khop maya tun mai na ni le hemi pon a hi so thing pon kan han ti lai a hi lo kalpui to thim shimem a zal vak lo tlem te hi chu kan han ti to thina a lok du khop maya atam mara chu lei hi dur ve ka wang kan di dur ve ka wang hianin le tholenga so thing hi chu atam du do angem o chu ka tia amaro chu hlok hi chu hlok du khop me so thing hi an thadu em maya an peng thadu boka tin so thing akha zim te akhanin tam taka thar chu theini tin a chaw vela po ol sam em man sin ka seita kang khanin zim te akhan ol sam takin tam takha a thar theya ol sam takin a chaw thei thatam tak ngai lovin thatam tak sen na tura khan thatlem te mangin tam takha a chaw chu theini alo mome khalaya khanin a chaw te po kha om lo deuh don tina chuni photanga tro o chaw uluk taka chaw chuanin chaw po hi mai po hi om mang lo ni alo mome ti chuan hei kan han mu hianin di le bu pol mang hiani khu vak maya hei hi hau tak viau lo mo hau tak khop mai hei tuna kan khu hi kan pon hi kan khu chuak vek thei lawa hei kan enangai lai thlang lampang hi bu pol pick up trip nga hi mi leile ta train ka lakhoma lai thlang kan tuna kan khu zat ve hi pick up trip nga vel ania tina chaka mi hi di hi mi pangai ina likhat sa vel mangin kan khu poka tin akhua hi hau tak ema khu zaw har em ani sa taka khu tur chuanin khalai khanin thil pakhat kan zo du chu a khu kha enge atang kaina a hau tak viu boxia enge a that puina tur khalai bor taka kha thlir tu te pon kan hriat chak karinga lo tive du te pokan om mai theya khalai bor kha enge i khu chan hrim kha a khu chana hi ni e kha poimo khop maya hei nim hi athang chak em maya nim thang chak tura hi tam tak hi a veng veya khu chuanin ol takin kum khata voi ni vel bak tho ngai lo ten om theya tin a tho poi hnim hi a bit lawa khat tok hemi kan khu hian lo dan ve wangin nim har tur tam takha a veng ve ni tin a khu na hi
ipu polte di te ni a heng ho hi na kina chuanin alo troyanga kha lei tha in siamanga so thing nan ngai em mani alom ome ti chuan khalai kha chu tu tok tai la kha kan lo apply ve du mai theya thlir tu te pon ngai thatu te pon e di thatna te akhu khan thatna te ang chi tele apon han thatna te kha kan han reta a ti chuan e thil pakhat anin zot ta dei taila achi chung changa hi hei achi hi uluk angai riau ni na langa atam du em mai so thing hi atam chuan kan chhevek chu ni maya ching du te po kan lo om takin khalai achi i song bol dana kha engtin ye i song bol chho dan ti la ya kha minan hrilte poi mo khop me ni e chi tha chi tha kan han ti deuh thina achi hi chi tha tak tak e ching mai la kan song bol dai na zir lo chuanin e atam du em thowa e chulai taka chu e achi kan song bol dana hi poi mo em in ka hria a e achi hi ni a keima kelaya e ka experience kha kan soyanga a thaber bi kher lo mai thaya e ka experience bi ka chuanin achi hi Mars e thatira hianin achi hi siam theila chuanin e achi kan zaya hi e e damdoi mangten kan han chi ve thin ta a kan chi a chu e a kan chap ta a khami ka chi chapa kha a hil dam vek tur ni ya kan chap hil dam vek anga kar ni khat kan chapanga chumi kan chap a hil dam vek e so thinga po kha lo so ta a lo e engemaw chen a lo so nuwa e buara kan khung lenga chu e buara khanin a buara kan khung khanin a lo e mom thaveta mom rol veta kha an lingila a tha em be kani chu achi hi kan uluka poimo tam tak chung kan zaya e dam a hil dam manglawin e kan han ling bor thina hi i so thing e ta ma hi a hran pa a bo ruak a hrileng ani lawa e so thing chi atanga in siam chop ani ya chu wang chuanin a so thing a kha e a hil thata dam that a poimo ni chulai chu so thing chi hi kan uluka poimo khoping ka hria alo mom hle mei khalai khan khan beng ti var song thei tur thil a oma e so thing atam na chana te po kan han hre theya khalai khan dai hri tam tak khalo ne lo mom hle ya tin ama sa kan in koma han zo na don kha ka ne ya chu achi anan khan enge chi anan khan i man ti te le enge ikka zui nan khan eng dam doi nge i man ti la ya kha zo tu khan oma enge khalai kha soi thei kan nei le achi ana hi ni dam doi cha sang a oma e ke ina kan man tlang pui chu ridomil e ten kan chi tlang puya tin relaxil ti te kan manga tin insecticide e te kha kan mix bok thina kateng mang khanin e kan chia thin tin a chia hi e minisom panga te kan chia thin tlang pui tin a chia na dam doi te hi tam tak chuanin tak te hen kan chia thina mar chu atok hi om ve a bol dan to ko om tak lu tuk po kha e a tha chuang lo atok kha om ve ni chu akanan po chon chung ho chuin mangzui mai dinami akanan kan mangzuya e ridomil te khanin kan kap e insecticide te hin kan chuzui boka e kha e ridomil hi a ven nan chuanin a tha in ka hria amaro chu atam alo om pheu to chuan insecticide te kha man angai ve a tin relaxil hi e akanan alo tam alo om pheu to chuanin a tha a metalaxil hi a om sanga metalaxil hi hian a veng tha em a chu ka experience atang chuan chuan akka
zin dan vela kha eng tik vela zinga ka chi nge niang thakhata voi kha nge karting ka tur nge tilaya kha nia hei chemical te ni ve a chuwang chuanin saw thing hianin engmaw chena a hrek ve theia chuwang chuan an than na ta na khan a hrek ve theia chuwang chuan thakhata voi khat ka hi atok viewing ka hria kum khata hian voi li voi nga tal hi chu kap suak theila tha in ka hria ti chuan ani le khalai khan khami chungchang han zona pakhat kan nei le chu engtik huna tanga han ka chinge achora tanga engtik hun vela han ka tran tur chinge niang ti la ya kha ya kha poi mo khop mai tam tak chuanin ti dam kan tum thina ti dam ai chuan in ven ma sak hi tha in ven atam ma nu pui hi thlo chuak vatela chhui ngal theila ka mal vek theila atam ma ka turania atam ma in ridomil mangten kan ka panga kha khanin tam tak ri se lo tur kha veng ve a atam to hnuwa ka chuanin a so thing tam hri hi a hlom em maya a in kai chak em maya chuwang chuanin atam ma nge ya ka kha ven kha tu thu sa mani alo mom hle mai kha en kol dan thui tak kan han reta he ngai tha tu te thlir tu te point kan hlok pui ngai kan ringa kha mun takin kan lo ngai thla don nia tin tuna hian zona pakhat dang kan han zon le dua chu thil reng chu thlai kan han chinga apoi molai chu a market hi ni lo thei lowa market a that lo chuan eng ma hi a hlok thei tak lowa kan phurna po om thei tak lowa chulai chuanin hei chiatlang hianin kalpui dan hi kan lo hriat danin tender system ang teuh te khanin kalpui nin kan hria khalai bor vela khan engting nge so thing hral dan hi in kalpui dan ti kha mian hri le them ne kha poi mo khop mai ne market a hi market a that po hianin elaya kalpui a tan kha poi mo em maya chan chu so thing la tu te hi bakalam pang vai te le siliguri lampang te an ya chu ta chuanin an ni in an ngam na za tang te hianin elaya aron dor thina khalai taka kha an manina red control kha om thei nia khalai taka kha so thing nei tu ten red kan control zo ka kha apoi mo hlein ka hria an manina an manina an control ai chung ke manina kan control khulam panga so thing so thing mamu atam chuanin kan control thei ni chulai taka chu tender ang a hral hi a tha em ani ti khanin tender ang khanin huai takin an chang a in lan thina ti khanin sang takin a hral thei ni poimo khomei khalai kha ti chuan ani le so thing association ang emo khatiang ang chi a khanin hei chiatang hi mizoram a chuan so thing ching tam ber polin ningam o ti thei turin so thing atam em a so thing farmer pon tama khalaya khanin association angin inding nge nia engtinge khalaya tender in ti dona in boi pui dana kha farmer nena in hanti kual dana kha la hi ni association ang hian kan loading to thina amaro chu tun a tak hi chuanin kan ding bu mal lem lawa amaro chu whatsapp group te kan siama so thing ching tu te siatlang so thing ching tu te kha chu kan om kim thokatin ka hria chuta chuan ke ni hitlema lo boi pui na sa do le lo thla lem lo tin sa tui pui hrim kan ni na la ya hianin kan ku ta hian an da do thina chu kan han a season ang em chun tu na hi kan ding lem lo ma ro chu a ching tu te hi ti khan kan in thruala ti khanin kan tender thina ni hral tur a ching tu te ho kha tender hun kha kan han ruwa mana kan han in thruala ti khanin a ching khami kan a ching tu te na kan chaw chu kha a hlomin ti khanin
karto pate tender kan nei thin oh association ang tak chuan in tuna hin mumal takin kan ding lem lo a chan chu kan khuwa hi alen ve do to awang hian association anga din hi a har ve em maya in thurual hi har ve viawa maro chu tuna hi chuan in so thing ching tu te bi khi kan cho chua dana zirin a chau kan in thurual thin ti chuan ani le khalaya khanin in an tendera aron chang tu te a khanin enge chang tu te an tam ve thinem nge nia vai ho in nge ron changa mi zo tho in nge ti lai bor vela khanin engting nge in han tender chang tu te kha in han ko lu dana kha vai hian ezen hi an nei tlang puya se tlanga hian bik takin sorting commission kan ti mai thina heng ho hin om nuala chung ho chu kan hril a ti khan an ni in an mani kal tlangin tender ka chan ni thina voi khata hianin mi som borvel ten chang thina lai khu chunga commission mai pialama khodang te po kan hril hria khodanga hun sang sanga sorting la te kha kan zau zok ten kan han thira khata tang khan khodang te pun phone call mang ten chan hun kha kan siama kan bi thlia chumi hun chung chuan chan tur ti in kan bi thlia thina kan bi hun chung khanin mun sang sang te po kha kan hril hre ti khanin dan te po kha kan ruam ma siam veka kan mang khanin an chang tlang pui thina mi som atanga som panga te po hi ten an chang tlang pui thin alo mo me ha ruam an na fel tak mangin in lo kalpuya alo mom hleni ti chuan zona kanin zole du chu tun so thing to wa hianin si thang hen record break de ni te hen kan riat thal to berang zong te te khan ala heng za ting ya to lai berin in thal ti te lai bor ka min sil thein che tlang bi khan ye tender kha che tlang khan a to chawa khan tender kha vai li kan ne ya a tender voi ni na khan cha tha khan mizoram record and breaking she za som thi pariat kezi a za som thi pariat angin an shal ani aro pui hle mai le hei pu thuama pu walte pa ani hi zona tlem kan zot ve do na hei so thing hi in chung ko hrim hianin in lo buai puina sa thin viau nin kan hria tun ma inexperience in dai hriat te han soi tala enge in lo tin nai lo chan to dan le in lo cham to thin dan te kalai bora kha a history kha sir hria ta chak om riu mai han min han hrir te so thing hi hei som sari pathum atang khan kan mel riat tan mo chung chawa chon khanglai hun chon kezia duli te nia alat lo mo ma se cheng sang khat le hi ol na ber ani so thing a hian chung ai jong kut na thok tu tan chon kanin lo po hian som nga ni lo cheng nga kan lo mo kha kan hun lai chon nia chung wang chon so thing chin hi an han ti chua tang khan kan tui chawa som sari pathum atang khanin ka thia kan chin tran mo ti chon kan han ching cho ma se kuntal ngal deuh lek te khan kan chinga chon kan ching chho zela ma se atam na hian min ti buai chho ta an tam chowa ti khan atam hi kan har sa na nia som kan chin an tam zo deuh tho te oma ma se kan ti lui ram thil danga chon ke ni kut na thok mi a ke khichin ang hi chuanin poisa lang na kha har sa yong chon in lo in cheng som ten kai chho ve hreta cheng som ani kha chon kan lom ve in lo ni pa in mo tiang kha ni chowa
so thianga chuan tia kan ti fu deuh chuan sang khat sang ni sang thum te kan han lei hi chuan lei tam ka in ti ve a chunga tang chuan hei assam type kan tiang te kan han sa chho ve the ni in le lo te hi khang lai hun som riat chho vel te kha chuan di in te ran deuh vek mai chiat lang po hi ang chuan some type aizol kan han zina khunga in thave deuh kan han muwa rual lo ota hi kan han te rol chuak chowa hang kha so thing chin hi kan tuina berani kan chung kwa hi hi kan chẳng chuan kan han ching chowa maro chu ti sual ti fu lo hi om ve a chu atam na hi ni bera chu tun nu chho som ko nu lama hi chuan a chi chia na te hi a lo chuak chho ve ta chung te chu kan han tia then kha chon chia boi ngai lo a chi chia lo hi a chi chia hian atam thon tia ma se a chi chia tam tho ai khan chia khan hei dam doi ina dam lo an in da a then chuan kan thi bui thowan tia ma se dam doi in kal na kha chu zia an dam pui ken bo kan dam pui fowa chu tiang deuh chuan chi chia kha chu tha hrimin kan ria lo tam deuh ma se a ti zia in ka ria chung te chu kan hlot lin pui no chho na deuh chho nin kan ria yang chuanin so thiang chin hi ke ni tribal na thok mi kun na thok tan chuan sumlak lu na ol sam bernin ka sia thil danga hi chuan a sang tel sing tel han la tur chan khir takani khang lai hun chowa te po khan tun nuwa hi chuan hei beloi ten han tia sing tel sing ni sing thum nuai don leite jon om to a ma se so thing hi kan lo tui pui ani deuh bok awangin a tha perin ka sia mo tho a kai da tlema kan tho top kan ching kan tho top kan so le a ti chung kan sal le thei mai zela kha han boi pui vak tur om lova aman te lo in up deuh chuan so thing hi kan tha lo kan ti chho deuh ngara atlom kum po hian kan ching chun zom zel tho ni tlem tal chu chi chua tur tal hi chu mo a chan chu at loma han tha ringot khan chin le kan duwa a chi han ti le mai tur kha wang to thina mo ne chu wang chuan chin chun zom char khan kan ti fu ani deuh ber mai kan sia alo mum hle mai ti chuan ani le hei so thing atang hianin in le lo te point han din nin kan sia khalaya khanin so thing chin hi enge thir chang te nei thine chir lo ve so thing chin hi kan in chir han ti chuan atam hi chuan in ril ru na du khom mai mo kan han chinga zun thavela hian chuan ala zia viawa zulai tha tang hian aron eng pep chana mo chuan an tam nat kum phei chuanin kan lo cham deuh tho zel ani kan chin khamo khang ani kha chuan ril ru chu na du a ching to lawang kan han ti deuh uk thina ma se kan han ti ram rama ti thei hu na lo om vele mai pathian hne na te kan di la pathian hne na kan la na te chuanin kan ei zon na tur ang chi ani le ni lo hi tam tak chuan a ka ti thei lo an ti nga ringa da voi khadan lo cham chuan mo ma se kha ti chung zom zela ti ram tei rei pe hi alo tha khop maya hei kan thil ti ra nga hian ti tak hi lo nga ya mo na thok kan ti po hei bu chin te po ni veka tin le kha zirmi te po hi an ti tak chon an lo tling thina ke chu ka ti vek chon ti tak nei ka duwa hei han soi kai lokila pathian thulam te po hi samriat kum han advantage kan lu ta bible te hi kum khata chiar chua thei holy bible an tia ni khata bung thum chiar chon mo so tia ni chon ka tia karil ru tun thleng kala hobby akala tum reng ani mo chon khatiang khan tum nam chon kan chiar chuak ani so tiang bok chon so thing te po hi kuntal som ni ka chiang kan ti chon kan tum tla chon kan ching thei maya mo
kha tha pe ka ngaya a thon ringotin khating han omngot theilowa na tho angaya wangi ti tak zeta kan ti chon lotlin na kha thina ni chu abul version pathian hena in lan tampo ngaya pathian kuda lan nila I kha khan mal som na chu ti ram na nu na khan alo chuak thinin kan siamo mal som na alo mom hle mai khalaya ka du deu la chu ni pathiana in nga ti la kha poimo in kan sia ti tak na tel lo chuan nia pathian thu ani mo kan kot na tho na ki te tin thil dang kan tho te po lo thlin na tak khaum theilowa lo tin na min pe tu chu pathian ania pathian hriat pui kan tho kha a hlok do na ni ti kha chiang em mani tin khalaya kan thil pakhat a en kol dana kha han sei le lok taila a lei chung chang hei pa pakhat chuanin so thing hi chi thu mom theya tia a lei a zir a mihring a zir le a chi a zir hianin a hlo thlin na le hlo chamna chu omani ti a lei chung chang an so thing hi hei lei zong zong hi ngei bik lo ni na langa a du zong lei ang deuh te kha om ve inarin oma khalaya khan I dai hriat danin so thing ina a ngei lei a kha eng ang lei hi nge niang ti lai kha mian sil thei aleya hian niang ngei zong hen nei khop maya a chan chu hei chang tual lei kan tiang lak I son tlung lei ang chi mo lei ban anga hin a tha lo ani heng hi chuanin anun chu nung tho ma se an tak hluai ve thei lo deuin ka sia lo chin to dana mo a that na deuh nia ka ria chu I mun oi tlan deuh sia siak lei kan tia mo lung ne na in pol lei sia kha khang ang tol del thei anga I om lin lai zon a tol deuh del thin ni khang mo khang kha an ngei berin ka sia chunga zon so thiang hi an thangei ngei dewani takpon tak duwa a chang tual lei khal tul hi chu ngo po ni zela a thawak lo chung chu mo wang zon a lei lung hian a zir ve khop mai alo mom hle mai khan beng var pha vin kan ringa ching vele du te pokan om theya ne kan na reng a hi a hlo thlin theina tur chuanin thil poimo em chu ati ra chang kan bul tran na kha fu nga ya khami kan bul tran na fu lo chuanin a hlo tlin tak thailo beivak mai la kan ha thlon ve theini ti lai kha kan hria ta poimo ani ole enge soidu te la nei em khalai bora khan hei so thing hi tuna hian kan uar le chanin kan sia mo zoram I aching tur te po hian kan soyang khanin hei zun tha chho hi chuan ti nim lo thei rami lamo tia an trâu chuak chho hi nimina dip bum chon tam tak chung kan chinga ma se an nim kan da nim mo nu pui nim dewa kan da zen zeta so thing om chon atak le thei to lo hi bang chon kan ching vek chon tui takin phur takin kan thau tur ani a tho fai hi poimo a chin trewa tho fai le si lo chon a hlok thei chuang lo mo I en kol hian ngai khop mai thai ania ang chunin chin fai ti fai kha I ulukila ti chuan atak pon tak do bi ka chu so thing ching te tur te poina kan sia tur ta na thain kan sia ti cha om thin em a helaya hian mizoram a chen hei kan so thing din mun kan sia chuan so thing market hi a tha lo le a ti vel chunia kan kaldan phung hi helai hian he market hi control theidan omini siam ole ni khalai kha poimo khop maya so tuna hianin ani phunga chun so thing hi state danga lak mumal state danga an lak lo hi mizorama so thing an ron do kum ni borvel hian atau thina chulai taka chu sarkar hianin ngai tuana te hi han seng do se a hral na lampang te hi tun aya regular zo ka hral na foreign emo mundang emo company emo regular peng nang ti te om se chuanin asia in ka ringa maro chu tuna ri hi chuanin ala har sa hri mai thei mundanga so thing
a om lo to chu hianin Mizoram a hian ron la thina man chu ka te kum ni khat borvel hi ato thina tlom hi tam thina wang hianin lai tak hi soi thiam har khop meya amaro chu tuna hianin kan thalai mithiam zok te hi an hoi har ve tu ling ka hria heng te ho hianin a hral na hi an buai pui tran ni in kan hria kan sei zau do hle ka nga tu na hianin hei kan thian sakte te ho hian a ran buai pui chowa IITF Indian Institute Foreign Trade a hian sakte hi tu na hianin export le import a hianin course a zo ni in ka hria ani hian foreign lama te le company a te hlalna an buai pui mek ni in kan hria heng te na an buai pui chho thei chuan tiang an ti thei chuanin regular pek na om thei chuanin a re ta hi chu a tha chho thein kan ringa tin sarkar hianin ngai tu na hi seng tak tak se chuanin tuna kan mithiam te mang hianin hral na hi zong tak sak se chuanin om chu ka ring foreign a te kan hreveka so thing to se kan hria tin so thing man nei tam em a a phut ten a tui te ang chi ten ka ting khanin man na tam se kan hria chu mai so thing hral nei chu mun danga chuanin a niam lo ti hi chu kan hre chianga chu wang chuanin kan sarkar te hianin mithiam zok te hi mang thiamin foreign a te le company mun sang sang a te hral nei chu han zon zau pui do se chuanin a ret hi chu a control thei ka ring alo mun hle mai ni hei mun zau zok te India ram mun state chen khatale Bangladesh ram te pokan han thirin so thing market hi asang MMT te kan hriama se Mizoram a hena tlom tlat reng lai hi chu enga mozir chian ngai do chu om chu rin oma khalam pakha chu enge a technical do hleka kan mithiam te la chuya angda ta ila alom hle mai beng war thla khop maya ti chuan ya so thing hi thil pakhat kan zo du chu Mizoram economic siam thatnan hianin tam tak chun atlak lo te an tia mase kan thlai china hian a to kum chuna hlok pol tak kan that pui tak mai hi chu nim o ti chu la ngai tu theya ela heni ngai dan han zo kan du chu so thing mang hian ke ni thing tlang kut na thok tu te hi red mu mal do zo kin umta se adin chu thein iringam lai bora hen nge soi dui nei lai kham pui mo khop mai ni so thing hi ke ma ni bi ka chon tu ma teng kan pe pu te tanga so thing ting ngang nga thin kan ni a tun thleng kan la tha lo chu ni a he so thing hi ni ke ma bi ka chon kut na thok ting tlang kut na thok ta chuan a tha per ka te kum khata thar chu a thei veka tin a en kola ol sama en kola nuam poka lin tora cho chuale tor te ni a ti hanin tin so thing hi atam lawa that chuanin a hlok em boka kuna thok tan chuanin din chuan ol sam ber ani inka hria tin kan Mizoram hi kan van le em ma chu so thing hian khoi mun po hi angei kan lei hi angei em vek mai ni chuwang chuan a hlok em ma kuna thok tan chuanin din chuan ol sam ber ni inka hria tu na ri chuan khlai khan zona pakhatam le thei chu ti chu lo ta se enter nan red mu mal zo po khalo ta se kum tin ching don ta ila kan ramina dayengem ti kha zona hiom thina khalaya khanen hei tuna I kaldan phung system pon system kan tia kha akal pui theyengem enge kum tin lo ram ngo thiata wat lo khanin khami kan chin na nga ya khana chin le thei thoin iringem khalai bora kha enge ro man na te nei dan khalai kha poimo khopin ka hria ni kan sei zau do hleka nga kan ram hi mishing hi kan nat le ma ram ol hi kan langa em maya tin so kan ram hi that em ma chan chu Mizoram hi
pathian ina Mizoram din suana ta na ada ania kan hriat pakhat chu lungal theite rangka chakte khatiang chi kha kan nei lem lawa agriculture hi Mizoram din suana tura pathian ina ata ani in kan hre ve dawa a chan chu kan ram hi tha em matin kan neya kumli kumnga nuwa anei le thei zela kumni khat nuwa te pon nei theya khatin khanin tin kan ram hi zau em a kan la lu sem lawa khatiang lama kha chuanin tam te kina an sai hi chu an sai fu lo do in kan hria tin la chinai sei ta kan khanin hei nei nu hei apon system ang chi te po hi tin kumtin ina nei thein kan ringa chan chu kan lai phuta hianin antirnan bo ek lei thang chi te ar ek ang chi te tin akhu ang chi te po hi lei tha ve kania ka tiang te kha lei hi tin atamo em ka tiang chi kan man kha chuanin a tha thei reng in kan ringa tuna po hin hei ka han ti chinanga le amuna hi mun hi a rem oil tu kan hi lawa mun rem tianga kan han ti chuanin lei ka tiang luang ral tur tam tak kha luang ral lawanga tikanin kumzonin anei thei nge kan ringani a thakop mai nia kha ting zonga thang thar zok tena kan mu chu kha ngai taram nga thiat vak vaka tia hi tam tak hian kan ui thina a ui em renga kan environments te ati chia nia kha ting zong kan mu chu kha poimo em ani ti chuan khalama chun kan du tok chhotan to anga hei thil dang te po kan lain zot chhodona greenhouse te po neya ani hei puwalte hi kan soi du chu na thok na sa em mai nia greenhouse te alo neya tin chu mai baka leile ten nei thina tin tui kho te po neya chung ka chu lama te chung kan kal don ani hei greenhouse bula kan dinga greenhouse lampang te po hi ilo ti ni na langa hei omdana tang hen thil danga hian nge malang nai nei so thing ba ka hen ti la ya kha dia greenhouse hi hei na to kar laka asum man chop te lo tum ve thei takin kan te hei greenhouse pakhat chu horticulture department lam train miron saksaka greenhouse hi pali panga vel tal hi nei ka be se ya hei ma chop dawani a tengki te po min la ron da sak tura ngai la kha greenhouse kha chu na tho kar lak thil tang ti kar laka sum lak lo nang khana thadon rim ka hria kha kan han ro man na pakhatania tin hei dil khulai sang di greenhouse thlang apun dil pathum om thla a khu kan enkol ve po khu maro chu duangin kan la thar lok chi alawa ei chop le sum man chop te alo tum ve chu pak chu an lok pi kan la nei hri lawa kan han ma ka han la chho tran ve mek zel ani tin leilet tuna kan leilet khu kan enkol boka leilet sira khuanin serhlum kung zathum borvel tuna hian kan boipui bek boka chu kama bulkan va latran chove bek tran chawni ole aro pui hle maya puwalte ya na tho dan hei ani hi mi tak tak thil ti tak tak ani ya ta chuanin atop lam kan lo nei donga ani hianin soidu tam tak an in kan ringa hei Mizoram a hianin tun din hmuna thalai le khathim tak tak mai na mulo asing tel tak me oma hengkara hian ani hei lo tling takin kun na tholama alo oma enton tlak tak mai ania chuta chuanin thalai te han fuina ang chi turemo ram vei tak mai ania ma hi khalai khan ni soidu nei atop nan khan zot lenge alo ome anlo achin khan sei mai tlem kan le kan sei bel lek tu chu etuna hian greenhouse sira hian balha hi kungza borvel om boka zong ra te le thei che sang sang kan da boka serhlum te hi in to del shim kan du wang ani hei
thil balhla te pawh han lei dawn ila cheng zam man kha tam tam lutuk lawa kha tiang kha sum tam tak kha lo save ve thei ni kha kha in to del nan ka han ti tel ani a tin kumina kan so thing huna kha nin so an lo khang hu kung soma vel da kan ril ruk boka ko kan da to boka tu na khonan chor buk an chor tha chho tana tin akara khuanin kol cha thei hai kung za borvel da ka ril ruk boka maro chu kol cha thei hai hei hortifair a hianin aron da sok thina maro chu kumin hi kan chang lo me chi chu tiang te chu kan an ruam man malak so na nia kha in to del shim eng kim hi ati thei hi ti ve tho ve khi ka ril ru a thina chu kamalak dan pakhat do ania tin tu nai zo na kha ni thalai te hi hei ko vel thang chawa thalai te hi ha dam zo ka sumlak du lu dan hi kan ril ru om do vekin ka hria amaro chu ni andem om lawa thalai te achan chu kan kut na thok hi hlok lo thin em wanga ka tiang ril ru pu khanin ka hria amaro chu tu na hianin kan sarkar te kal chho dik chho ve selin kan hria kun na tho te po hi a hlok chho ve zel do din kan hria thil engkim ti hi kan thlai thar market te po hi a tha chho ve selin ka hria engkim hi manaman chho ve selin ka hria kun na tho hi a hlok chho don tran ding ka hria chu ta chuanin thalai te po hi kan har thar poi mo hle in ka hria a mani kut koi nge man taka han ral chu ril ru hi a lim om ve du khop me ya risel na tam po hianin a tha em in kan hria rim taka thowa tianga thei to pa kan tho na tanga sum kan hai lu chu nun tei hlima ana nuam du em ani chu bang chun thalai te po hi ni kan thil kun na tho hi a hlok chho don tan in ka hria chu ta chuan thei to pa kan ti zona hian lo tling ngei thei tura kan be hi poi mo hling ka hria so thing kan ti mo thil dang a tung te po a tha em a tin thil dang that tam tak o ma kha tiang kha lo tling tham a ma kan la khi a poi mo hling ka hria kan thil ti to a chuan lo tling ngei tura nung lam hoi kir lawa ma lam pan ngar thei tura tumru na kan nei te po kha thalai te hi tan a tha hle in ka hria kan ma hun hi thalai te zok hi kan ma hun hi a eng tran chho hle in ka hria ta chuanin thalai te tran kan lak kha poi mo hle do in ka hria ani alo mom hle mai puina thatak nin alanga hei puwalte hi athil tia chun ti tak mi ani kai pon ka hriat puya tiang chuanin a fuina kha mi tam takin kan hlok pui kan ringa kan du tok don to mayanga mizoram thalai te to pa kan sei ve du chu kan ram siam tur hen thalai te kan poimo em maya nu le pa chak wak to lo ten na an thoka thalai le kha thiam jok te kan zirna lai na po degree thatak tak nei te hianin kan kun na thona konga hianin na sa zo kanin man angaya chuti chuan kan ram hi kan siam thanga ram a thalai na thok kan tam lo chuanin kan ram hi ama son thek tak thei don lowa kun na tho mai ba ka politic thleng pon thalai te kan nin man tam hi angaya ni chuan kan ram kha thatakin om thei don ni ti lai kha te kha kan sei le chu zenen tho hi poi mo in ka hria zina ka sei ta kan khan kan thil tik engkima zenen tho kha thalai ten kan ngai tu poi mo in ka hria thalai entina thingtlang pa ka tong lo ho lo sela te ke ni thingtlang pa ina na ka han tho ai chuan thalai le kha thiam jok ten ti tak setin zenein nan thok se tunain thar chua te po hlok zo ka thar chua dan te pon em do na chuwang chuan in thalai te hian in zeneya ta thok thei tu ra tran kan la kha apoi mo le in ka hria ti kha kan sei bel ve le do ni alo mome ole thir tu ten kan lo hlok pui ngei kan be se ya ten puwalte hi an chung ku hi pathian tri mi takan nia keni pon hlotlina na sa jok lo chang ngei turin du sakna kan hlana hi chunga lom thu kan soye ke po ka lom be tu ke